ole ngai thatu te invain chibai le vekule mana hian ramhla takmaya chuan lalro pui takmai hi a oma lal chuan fapa pathuma aneya a fapa upalam pani te chu pian phung pa ngai anga lo piang chuakin no pang thrisel takmai anni a ano pang ber ero chu vandwa thla takmain a piangsual bik tatlan maya anung jang chu akulin akela mate po har satna anei bokani chutiang chu adin hun ani wang chuan anu lewa chuan an khungai ema chu wangin au pajok pani te ai po chuan an ngai sakbikin duat po an duan deu bi kani hunte lokal zelin chung lalfapa pathum te po chu tlangwal pui tlinga an lo ni ve ta hluma lalfapa pani te chu an chak tha in an mani po an lian tha ema an no pang ber azang kul ero khachu a than te po a thu in a pian reng po chu adiklau mai ani chum khachu lal chu na satakin adam lauta a anat na chu atwar chuak zodonin an shelawa chu wangin afapa pathum te chu akauta a au palam pani ne na chuan ka fapa te u tu na chuan in lo pui tling ve tu in nang mania in ngai tua thei ve in ni to boka chu wang chuan sakor chak thatak le rangka chak le ngun nam te in man ruwa mamo turang te ka piang cheunga nang mani in ngai tua ve to turin kal chuak turing ka du chewani in no pang ber ero hi chu apian phunga te rual awan vela wa wangin he kul hi alo changanga anu hi alo engkol bokang ani hi angkaro jong te akhom do nani atita a chutianga afa te pathum hne na athu cha nung asri jo nu re lo te a chuan lal chu aboral zui tani an pa in an unaw singa no pang ber rual pan lo le ngal a handu sakbik mai chu fapa upajok pani chuan an ngai thelovin an lung oi lo ema an unaw pa chu an e chik ta a chu ba ka arual ban lo na wang te chuan an musitin an in chunga a ve ringot mai po chu an ngai mo ema an unaw chuan an no pang ber chung chang chu soidunin no bodan tur an ngai tua ta ni hun re tak an ngai tua nu in ruwa man na engimoni hi an siam theita a an no pang ber chu an ruwa chuan shwai chwa ve a khoila ya emo alo kir thei do reng lo ne tur muna nuchia dai mai an tum ta ni chuti anga ruwa man na an siam nuwa chuan an nu ne na chuan an pakal ta a kanu kan naw hi lalina hian atum ringota ama tan po hian a thalawani chu wangin kan rualin khubel ram sang te fangkwa turin kan ruai chuak vengi a hrisel na tan po a thajo kang chat takin kan lo engkolanga inne na hian him takin kan lo ruai le nge yang ti in thiam takin an han soita a anu po chuan chu thil chani anga alo ngai ve wangin afapa te thil tum reng shelo chuan alo phal sak ve ngalani chumi tu ka chuan lalfapa unaw pathum te chu lal ina chang chuan an kal chuak ta a an pathum chuan sakorshan chawa an chuanga ngun nam te an thil mamo chulang te an keng cheu bokani jam wai pil rel tak mai an han hlen chuan a u te pani chuan anau pang ber rual ban lo chu a sakor chang chuan an chukir ta a an ne na chuan tuna chang chuan nangma ilo in ngai to ve to turani nangma in e turte e silfente e mamu ang zong te e hlo chuak ve turani ang ti in an soita a sakor le angun nam te amamo chul ang anu ina kentir ve te po chu an chu sak ngal dai bukani chutiang anga an mani naw nge chunga rong taka an che chu nuwa chuan an mani chu an lal in lama chuan an le ta a an nu ne na chuan do chuin an naw chu zana jam noya an umlain savomin lo bein a se hlum ta ni ti in dot an shil ta ni
lalnu in afapa chanchin alo sha chuan alunga ema lungche takin achap hom maya afapa chu achun sa ema apasalla amanga emin aboral chan nure lautia afapa han chan le tamai chu sha thiam harsa ati in atwar thiam lau hle ni Lalfapa no pang ber rual ban lau le ngal mi khongai thlak mai Alexa chu jam hnuaya chuan pantu lam ber bo shilovin lungai takin a umta a unau tin achungan thil te chu makati in shia thiam harsa ati ema panlam ber tur bo shilem lau chuan malam panin akal ve tangot mayani a unau pa te pani khan asakor le ahman ruwa mamo tur angte anlak sakdai to wang khan tuna chuan engma nei anei to lo le ngala ma se malam pan chuan akal ve zela reilo te a chuan dil omna hi thlengin dil kama chuan lungai takin athuta ajil ruwa chuan ama manga tu anule pa te lo langin anma ni chu angai ema lungche takin dil kama chuan atapta chuti lai chuan dil atang chuan thil takmai hi aron chuaka o hian enga tingi khatia lungai takai cha tak mai ti in aron zota Alexa chuan achunga thil thleng zung ti a unau pa pani tin ram hnuaya an hnu chia dan ti le asakor le angun nam te ahman rudang te po lak sak vekin ram hnuaya chuan ril drama thimai tura an kal san dan te chu lungche takin ashil tani tui chunga tang chuan o hian lungai ma ta che ke man ka champui don che lum dil chung hilau ente engthil nge mu aron ti Alexa chuan dil mong chu azuk bi ta chuta chuan rang ka chak zungbun lau eng phet mai chu azuk muta dil chunga tang chuan o chuan ma chu ron be chun chum le in kha zungbun kha charla ikuta khan bun role aron ti le ta Alexa chuan churang ka chak zungbun chu charin akut zung changa chuan ahan mun ta chutia zungbun ahan bun vele chuan tui chunga changa o asia chu ama chuan aronin lanta ama chu feji amai hini in samse mu mai akichen velai mai tur chu aneya amit meng tela chu amoi mai boka ma se ani po chu naute ani laya anule paten doi thiam pakhat chu naute anlom na chuan anlo som tel vela wangin athin or chuan alo mana chu dil chunga chuan alo siang be reng mai hi alo ni Lalfapa Alexa rual ban lava alo om champo chu doi thiam vek chu Alexa nule paten Alexa lo piang anlom chuma an som tel vela wanga athin urin Alexa chu an chia alo lo hi alo ni ma che chu dil chunga tang feji ngilnei tak mai zara chuan Lalfapa Alexa chu an chia laka chang chuan alo zalen ta dil tuya ama azukinan chuan ahmel te chu ahma zung ai khan alo thazwalin anu jang pung te po chu alo re vek to ama po chu asangin a unau pa te pani ai po khan a hleiling dai to zo kani chuti anga mi pa ngai alo ni veta chu Alexa chuan makati in ahim ema feri nena chuan lom thu ashil mola feri chuan tuna ka thu choi tur hi uluk de win lo ngai thlang che tuna chuan khovel mun sang te fangkwa turin ikal chuak ve tonga ma che englai ma in he rang ka chak jungbun hi ikut changin ila chuak ngai turan lawang iphoya ni vai chuan ahma angkhan inu jang te alo kulin ike te alo bai le don ani chuwang chuan ikuta chang hian la chuangai reng chuang che ti in ashil ta chuminua chuan chu feri chuan Alexa chu akal bo chan ta Alexa po chu lim takin malam pan chuan akal chun chum vele tani tuna chuan tlangwal pa ngai alo ni ve to wang chuan ahma ai khan achak to zo kem ema ram hnuai po chu re lo ti chuan kalpelin khopui lian tak mai hi awathleng ta
chu khopui chunga chuan a han luta kotlera akala chuan lalle afanu chuan na tulai lir hian ama chu aron kalpel dona lalfanu chuan kongchira lalfapa mel thatak mai local mek chu ron move in tulai lir atang chuan aron kal chuaka lalfapa chu tulai lir chunga chuan lo chuang lut ve turin aron som ta ni Alexa po chuan lom takin an som na chu alo puma tulai lir chunga chuan a chulut ve ta a lalfanu chuan an lal ina Alexa chu a hruai hong ve ta ni Alexa chu langwal mel chale hleitling tak mai ani wang chuan chu lalfanu chuan avoi khat muna chang chuan alo du ngal em mai hi alo ni a lal in an thlen nu re lo te a chuan apa hena chuan chu lalfapa ngi chu pasalata na nei adu thu a chui ta ni afanu hena changa chu tiang thu han ria chuan lal chu alo lom ngal em a chan chu afanu chu nupuye ta na nei tum tu mun shanga changin lalfapa te an local ve do china ma se lalfanu chuan tu ma chu alo du ngai mi alawa chu ba ka amala chu mi then chiale do thelo tak mai alo ni bok nen adan chuan pasal tu reng an thelawani Alexa po chuan chu lalfanu mel thatak mai nupuye ta na nei chu alo she bik lawa chu wangin in nei tur chuan thutluk na an siam ta a anin nei tak ma chuan lalfanu chuan a chan chen chung te sheve phot che cha a sia da wangin Alexa chuan a hruai chuak ta a punfal dewa an pahnih chawa an hanom nuwa chuan a chan chen chung a ma chuan nungzang ko le ke bai ani dan te chu a han shil ta a lalfanu chuan alo oi lawa fiam thu mai ani te alo ringa chu wangin a thu soi chu thudik nge ani ti lantir nan Alexa chuan a jung bun lai chu a phel ta a chu vele chuan a ma ang khan nungzang pong le ke bayin alo le ta ngalani chutia Alexa rual ban lawanga a oma han mu vele chuan chu lalfanu chu a che ta teng tung maya hetiang ang himo ilo ni tiang te chu pasala tang ka du reng le nim chu wang chuan kanin ne tu bu kha ka su le ngalani helai huna chang hiang kalbola kan te na hian lo kir le tu reng swang che ati ta ngal tuara Alexa chu a musit em to maya Alexa po chu a shil hayin a ril ru na tak zeta a ma lukin lalfanu mel thatak mayin pasala tan nei adu thu asoya ma se tu na la chuan ani na dik tak han sha chian vele a musit le ngal em mai bok si chu wang chuan alung nur le mayani lalfanu in lal in lama ale chan le nuwa chuan Alexa po chuan feri in a pek jungbun chu a ko jung changa chuan a han run le ta a ti chuan ama chu tlangwal mel chale palian tak mai alo ni le ngala malam panin akal chum le ta zelani hunrei tak akal nu in khopui lian tak mai hi a thleng le ta a chu rama anlal bo chuan that takin ama chu alo dong sunga ama chu lalfapa mel chale leiting tak piannal em mai ani wang chuan afanu pasal turatam po alo ai bik lawa lalfanu te po chuan chu tiang ang langwan mel tha chu tun ma in an la mu ngai lawa wangin an lo du em zela ma che Alexa chuan lalfanu nu puya ta na ne chu atung buai du to lawa a chan chu ani na dik tak a shil huna ani chuan an lo nolin an lo muchit le mayang ti a hlau zo to ni chu khopui po chu chua san le in khopui danga te po alu jela akal na lama pianga chuan mi te du sak a hlo em jela ma se khoya ma chuan re tak a ngai lawa malam panin akal chum le jelani hun re tak chu tia awa kwal veng nuwa chuan chung kha chu luilian tak mai hi awa thleng ta a chu lui ka ma chuan in lian vak lo hi a uma khuwa atlai to ba ka ajila cham to em awang chuan Alexa chuan chu in chu awa pan ta a kongka a han ke kar kara
in nei tu Sangha mantu chuan kongka chu aron hong ta a Alexa chuan anena chuan ajila jam to zia te lo shilin anna chuan chol hadam tir turin alo ngin ta ni Sangha mantu de chungkwa chu chungko har sa tak mai ni ma che mingil nei tak mai an lo ni a Sangha mantu chuan Alexa chu lo ni varvarin in chunga chuan lu turin alo suma ti chuan anupui chu aw ngalin Alexa dan chuan bu hop tui tak mai lo chiam turin ashil ngal bokani Sangha mantu nupui chuan Alexa dan chuan bu hop tui em mai hi aron chiam ta a Alexa chu ajira jam tu awangin tui ti takin a ngal bora chutia bu hop alo mek lai chuan apia dewa la lo kai mek Sangha mantu fanu nula mer thatak mai chu alo zai ja ta a o chu amoyin ngai no abe em maya Alexa po chuan azai moi tak mai chu ngai nom ti takin alo ngai thla a chu nula lam chu awa en chuan mer tha ati in avui khat muna jang chuan adu ta ngal em maya ni Sangha mantu fanu chu nula mer thatak mai hi ani ve renga lal fanu ti angin thum hmoi le nal tak hanin bel ve phese khovela ama anga nula mer tha chu anom pu in ajin om lo hialani Sangha mantu fanu po chuan ama lo thlir reng tu lalfapa chu ron mu fu ve in aza awang chuan a mai te chu a sen chona chu wangin lalfapa chu rei tak po a en ngam lawa nuai lama abile ngal wata ma se an pani chuan engma chuilo ve ma che anjil ru ero ain holo hle ti chu asia theni chulai muna chuan ni reilo ti a nu in Alexa chu akal chun som le alo ngai ta a kal chua chu a ema a chan chu Sangha mantu fanu chu alo mangai man der to ni ma se chulai muna chuan reng theni in ain she box lawa chu wangin kal chuak tur chuan ain buat sai ta a akal do na chuan Sangha mantu fanu chuan pona aron thla a an pani chuan anin thlahlel dun em ti chu asia the reng maya ma che atu ma chuan engma an soi dun lem lawa an ngoi rengota ma che ato ba chuan she tak chungin Sangha mantu fanu ne na chuan ajilu thil om chu a soi chuak ta a kamhangai che ni kamhangai tak che ni ma che ka kalsan to che angai bok si ti in lungai takin a han soi ta a Sangha mantu fanu bo chuan keipu in kamhangai che ni khungai in izwalin min shwai ve mai ru khoi muna po kala ka zui zel mayang che alo tia Alexa chu alom ta ema ti chuan anule parem ti na te an lak nu in Sangha mantu fanu chu arwa chuan ashwai ve ta ni lui kam chu chua sanin ram noi piril tangmaya chuan an lut ta a malam pan chuan an kal dun zela kalkunga an kalai te chuan sawa sham moi tak mai te chu an lo sham neu wa churam maya chuan mishing dang tu ma mu ve tur omlo ma se an pani chuan anin mangai dun awangin tu dang ma an ngai lawa an hlimin nuam an ti emani ram noi pilril tamaya chuan kal chun zum chelin hun engemaw chen nuwa chuan dil tui dum deuh kuk mai omna hmun hi an vatheng ta a chu dil kama chuan an chul ta a Alexa chuan Sangha mantu fanu hne na chuan du tak tu namin huang hi kani na dik tak animia lavani ani na taka chuan ke hi ka hnu jang akulin ka ke te abai boka chu ba ka mel pu hi tu na i mu anga tha hi anilawa mi te chuan min hu sitin min rap em thin ani chu kani na dik tak zu kani atita a Sangha mantu fanu chuan innu zanga kulimo ike ba yemo enga tan ma kangai lavani i ang hiang ke chuan ka mangai chelum chu wangin ijil ru ti som reng swang che engdin huna po ding mala ka mangai reng don che ni alo ti ta a Sangha mantu thu soi a han sha chuan
Alexa chuan makati in alom em boka kanina ang alan chua to hi kadua mi tu ma hi bum kadu to lawani chuwang chuan mu si omnin ti don lawani chuan kanina panga yang khan lan le to mai kadu ni ti in asoita a Sangha mantu fanu chuan eduang ang chuan ni ro che ke chuan eng ma poi ti na ka nei lawani mi te chuan an lo nui za che in an lo mu che che po ni ma na ke chuan kadam chung zung in ka hmangai rengang che ini na ang hiang ka pom che ni alo ti le ta a chutia a hmangai berin a han zoi ta ka chuan Alexa chuan azung bun lai chu a phoya dil chunga chuan a pai lut ta ni chutia azung bun a phoi ta ka wang chuan ama chu an hnung jang te chu lo ku le in a ke te po chu a ma ang khan alo dik lo le ta a amel po chu a ma ang thau khan alo le ta boka ma se chutiang anga om to hnuwa po chuan Sangha mantu fanu chuan a iai chuang reng lawa Alexa chu du taka kwa in abianga chuan a fo sak ta bokani ama mangai tu dik tak atun ta ka wang chuan Alexa chunga an chia zong chu hli in alo ta a dil chunga tang chuan o hian Lalfapa Alex tui chunga hian email khalo enrole aron ti ta a Alexa chuan dila chuan a mail azuken chuan ahma ang khan alo mail chale em to maya an hnung jang kul te po chu alo rele vek to buka a ke te po mi pa nga ke angin alo chale vek to bukani magic zungbun tel lo po in tu na chuan mi pa ngai ang chia alo ni ve ta ni ti a hanin ria chuan Alexa chuan makati in alom ta ka zeta ama hmangai em tu ani na ang apum tu Sangha mantu fanu po chu alo hlim ve hle bokani chumi nuwa chuan Alexa chuan anupui tur Sangha mantu fanu chu shuayin an ma ni lal in lampan chuan an kal dun ta a hunre ta kal kunga an thang nu in atopa chuan alo ngai le alo thlak hlel em a pian na lal in nge mai chu dam takin a thleng ve le ta ni anu po chu alo la dama a fapa boral tu anga ngai dam taka a han mule ta chu alo hlim em a an ina ale le nu re lo te a chuan Alexa le Sangha mantu fanu chu lal ina chuan ro pui takin anin ne ta a apa ina boral ma a alo soilok tuang khan an chin na lal in ro pui le nuam tak mai chu ama ta alo ne ta a an lal ma chuan ro rel tu alo ni le ta boka a unau pa te pa ni ro kha chu an pian pui an nau nge chunga pu khatiang thil thalo tak mai ti du tu an ni awang khan an nun chu alo tluang reng lawa Alexa an nobo nuwa an mani lal ina an le nuwa khan an chunga thil thalo tak mai lo thlengin an mani chu Lalfapa an ni ti pu asia tu reng lawa an dit mun chu alo thalo tu hle ni Alexa chu ngilnei le mejel rutluang tak mai ania wangin a unau pa te chunga chuan phuba lak du na reng ane lawa chutiang angdin mun thalo taka an loading a han ho chuan alai na ta em a lal in chunga chuan lalut vele in mangai takin a engkol chunjum ta bokani ti chuan Alexa le anupui Sangha mantu fanu tuna lal nu lo ni ta chu lalina chuan lim takin an cheng dun ta a an unau te nen po chuan in ngei takin anom ho zel tu a achunga thil thalo tak anti to hnuwa pu Alexa na alo langai dama lal ina alo la shwai lu du le zel chu a unau pa te panhe chuan mak anti in an lum em a an mani po chuan in mu chuan nan mangin tuna chuan mi thatak an lo ni ve ta bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lum thu ka choi le e kum thar lo thleng tur te Christmas lo thleng tur te in zawa yin dam le hlim taka mang theu turin du sakna ka hlan chewa pathian zara kadama katumanga ka theine chuan Christmas ni tak bak chu thon thu hi lola da chunjum le je katum don nia
ole duna chuan pathian thu thiang hlimi ilo ngai thla ho liang u Johanna le khathon pakhat na bungli na chang sari na chang hian kan chiarange du takte u in mangai ton chawang u mangai na hi pathian laka chuak ani chi a mitin mangai na ne piang pathian shin ani to a pathian an sheboka mangai na nei lau chuan pathian a shelo pathian chu mangai na ani chi a kan pathian hi mangai na khat pathian aniangin a mangai ke ni te po hi in mangai ton cheu turin min du ema ma ni chen pui te po mangai thelo ngai dam thelo kan ni ani chuan pathian thu kan oimia lo ti na ani do na ni pathian thu hi chia ringot turte ngai thak ringot turte kan soimai turte ani lawa ataka kan jom tur ani angin in mangai ton te in ngai dam te hi war deu dewila ti chuan ke mania lalpa alo manga lalpa ke mania alom chuan a umpuin na le amal chumna kan dong zel do na ni